Heti char char hi nia a nu ang chiah a en a nia a chungah hianin a bawk a chang leh a chawi dawn pawn a a hrawk a awrh a a bet thul mak deuh a ni ui leh zawngin mil hi ka hre ngai lo a ka vawikhat hmuhna a ni nangni pawhin vawikhat hmuhna a nih ka ring ve tho. Tihian zawngte hian a nu angin a enkawl a, a nu angin a en a, a ui pawh hianin a duat han khawih hlek ila a thinrim pui nghal mai a ni. A tikhan an vawm pawn tikhan rang tawkin a lawn kai leh mai thin a ni. Mak deuh a ni. Kha tikhan kha kan awm theih a, kha kha tikhan tikhan a kai leh nghal mai a ni. Thil mak pakhat chu tling ve a ni.